si tiền tê với vị thế tiền chi tê ra mà nhìn nào hiền ông thế nào mà rồi cho hàng hết chỗ này bà hắn nia hắn tuốt chuột lại mấy giờ là chính chịp khác căn lâu mình của rất mày ạ anh tiền tê tan kan har sat na teng mấy tu rồi như nào mà cả lớp mới dân lâu hết tiếng ha cho nên hồi đầu sửa tiêu mà cả anh tung thọ khát là mới sẽ với khát chúng mới sẽ tới cả sẽ khang khang thiền tên ra mà trăng mình dọn hộ tòa tiếng khát số anh tiếng em là wa và này đã lâu mấy này Tiyan, ram ạ, anh không bốc ạ, ile in lắm phong cái bộ hấp sẽ tục lâu, thằng lộc à huân vai nó mà, bây giờ này cho lấy mấy cái thứ nha, thế này chắc cái bộ khi nó chơi đá là alu, anh đông bốc ạ, tiền, anh xia mà, anh bồi tui về lại rồi. Volunteer duty te hi an poimo khop maya voina hetia ram hnuaia kan han riak hianin ram ri sul kan venga vai ram hei kan then oma hianin balichuri le bilaipur dol chora ti te oma chuta tanga local tour te ti hian kan lo veng thina tin vai reng te tanga lut hatur te kan lo dang boka thei ang tok tok chuan tin avai local chho te po an omani chuanin kan lo mana kan tir for thin ani chung te ni wang chuanin hedilai ram risula kan duty hi poimo khop maya vai reng te tan chau po ni lem lo zoram pum huap ang tan po hedilai mun hi apoimo tak zet zetani soita kang khanin kan thlang loka vairama he covid-19 vei hi an pung tual sia vai na min ron chia pia hi kan du lova vai an local ani chuanin an kai ngem kai lo ngem kan soi thei si lowa chu wang chuanin ron lut lo top se kan du ber chu ani kan duty dan hi ramri khan poimo nia ngai i task force tele filveng branch me a shuai tu te ina ruam han an siam angin ramri khan a hen kan duty ya lockdown tran tira tang khanin filveng branch me hianin section me tenena tang rolin harmon veng section filveng branch noi hen adinga na chung hoten chuanin duty thina lockdown tran tir khanin duty post pali kan neya teng chuanin engam chen kha kan duty ani thei top kan chua he shileng hi ewareng te khot chung aron lu hi kan hlawa teng chuan ngor takin duty kan kalpuya amai ro chu duty kan an nei chun zom zela
mishing khosak din munte a in chen lova a harsa deute an lo oma man rem chang lo te ka tiang khanin engem mo chen kan duty nu khanin duty post te poi sor jima thalo mo ti ka task force lama tang te khan an om chhota a poi chuang love a thatove duty post te po han sor jim de wila duty te po patrolling te po kan neyanga ting chuan kan cover thei ve kang chumo ti in duty post kan an sor jim ta duty post pathum kan neya pakhat angin kan an ti claim ani chu pali kan nei thin kha duty post pathum kan duty ta ti chuan duty post pathum ang kan an duty chho zela har satna kan nei lova amai ro chu task force den kha hei field rank bans te an ha to mai ti in ruam hana thara te an ron siama thakhat vel kan duty to nu khanin kan chen om bang la veng ban chuai me task force noi volunteer duty ten kan duty post pakhat minon lu alum sakta ti chuan duty post pahnia field rank ban chu kan an sor zima teng chuanin hei lockdown tho thumna kan nei thleng hianin duty post pahnia ngor takin kan la duty chun zom zelani ram ria duty kan nia hei ria buk tham rem chang te kho chung mi te kan mel thiat nai wa hi ni field rank ban chunga mi te huan thama hian kan riak thina thama kan ria hianin om top hian om zia om lem lova hen kan ria na tham te hi kalkong lun lai ani lem lova an huan chung om te ni awangin hen kan duty an ria buka kan mang ani bera zana te kan petrolin kan nei thina IR ten zan min ria pui thina IR pakhat zel post khata hian an oma ke ma ni te poi min ria pui thina teng chuan petrolin te poi kan nei thina zana te kan chuka hen kan tuna kan ria na ang chi tham te kal khan ni mi lo khan sang oma wangin zana te tian ngoi rengin kan va duty thina duty kan ne thlam han om tok te kha thil ti chi ani lem lova nga chu wang chuan chuna po zana po ke ma ni duty ten ro man na kan siama hun bil tuk chu kan nei chong lova tu le tha kan tiangin tiang khanin petrolin kan nei thina tin kho chunga tang te hianin chumi khalai chumi akal tur vairama kaltum ti thom te kan nei ve renga chung te chu kan en zui ve renga hen kan ria buk thama te point kan om tam lo khop me zan te hi kan mut lo chang hi atam khop mai thai top choin petrolin chu kan nei ve thin te hi kan din mun te in sen vek lova then chu chung khat pa te an lo ni chung khata ele in zong tu ber te an lo ni teng chuanin pa ber om lo chuanin a boi thla khup mai duty te hei kan an kal zela lockdown tho thum na pai chuanin ni le zan ni te kan an riak ani chunga chuanin dim mun in chen lo ka ra khanin then chu duty chun zom thei lo to lo ti te chung te chu ni kan an ngai to thei ke ma ni duty te pen kan soi thina sarkar hi duty te tan hian a in pe viawa ele in te po task force te anon chunga sum le pai te anon chunga chu ti rual chuan hei a hi chuan in la tang le deuh selang chuanin Mizoram sarkar hian in hei a hian in ram ria duty te tan hian sum le pai te hi ron engeni chung tam deuh selang chuanin duty te po hi phur takin kan nakal zel thepon kan ringa tuna hian tun din huna hianin lockdown hi engche kan kalpui to hriat mi lawa kumin chung poi kan dai mei theini a hriat mi lawani duty ron kal te hi anupui fanau kal san tam tak anom ve chung te eile in tur anupui fanau te anon ri abo san hlana an eile in tur bu fai mo chom me dal ar tui te po aniang zu khang chi te kha niang na takian sem thei tur task force strong te om selang chonin kaman rem chang to lawai na tho tur kan ya ti tam tak chu phur takin an duty chun som thei ka ringa hei field rank bans noi volunteer duty te an fel tlang khop pin ka ria kan tho pui mi dang dang te po an vui lova phur takin kan duty chunga an la duty thei zela an ma ni hun ang zela pu sun huai te kala lo ngai chang chonin mun la tak tak ke kal la te alo ni chunga chon phur takin an la duty zel thei te hi an fak om
cái gì à chú cho सरकार po hian min hriat thar sak sela kan du hle ani duty te tan hianin sum le pai le in tam zo ki ron luang lun rui sela chuanin ramria duty a poimo je te poi kan hriat te poi anga in ka hriatin kan soifo thina hi mizoram ramri angeni khan sang sanga tuk veron lu theina sang hi kan duty ten kanan khara timai tiang kanan duty kan venga an ron lu no tur kan venga amaro chu kong ka pui ber ai national highway 306 kan hong huang maya aron lu chura chu a him don chuang em ni din hun lawom tak tak ding asam te ta tiang khan not ni sa aveyan om chura asam kan thlang lo ka te po vein om chura aron lu chu maya kan him don chuang em ni ti te kha ngai to na chuan omani chu wang chuanin chu chu sarkar pon bank min chit thar sak sela kan du hle a kan thainom state ate an pung thura chu wang chuanin kan in ven oluk le zoli apoi mo in kan thria heng motor te hi aron lut renga salen tak aron lut chura ni chuan mizo hi kan engeni kan ji hi alang tol la sum le pai kan du na te engeni tun din mona hian eile in kan mamu dima na sang mema chu wang chuanin supply poi tun din mona chuanin kan tla cham lowin kan ria mizoram hianin kan kham to khu chu motor hi alu tin kan ria ni khata hian motor ri za som thum chuang te hi alu deuh zat ani chu wang chuan mai tu na sarkar po hian seng thar sela kan du khop maya he vairen te khotlang kan him na chau hi kan du lawa heng lir theiron lut nam dang vai driver le handyman te na he shil pu hi ron puru ta kan thi ta chim to pa mi dei te an ma ni awanga an lo he shri an lo ve ni chuan nge kan duty na so chuang ti kha kai ni chu kan ngai dan kha ani ve ta ni vaireng te him na chau kan ngai to lo chu wang chuan kan zawaya he zoram kan him tan theina tur hi kan ngai tuwa sarkar po hianin ngai tu na seng thar sela aram ria duty a poimo je sarkar po min ria thar sak singan ti kan soyang khanin le in chung chang ani mo sum le pai chung chang a te pu aniang pa mun sang ram ri khana kan mizo thalai te an duty kan chuang me mani duty ha thak je te kan ria chu wang chuanin mun aram ria duty zong ram ri khana khom zong duty te tan hianin sarkar hi in hong thar sela CM relief fund te po kan tia mi mal than hem ngai te point an pe chu chu wang chuan hang chi te po kha mizoram mi pui po hianin min hriat sak tho sela he warrant khotlanga volunteer duty te chau hi kan poimo lova mun sang volunteer duty te ramri khana duty zong kan poimo ani ti hi min hriat sak sela sum le pa ya te po heta than on duty thelo ni poin sum le pa in hang kan duty te then kan suyang kan pui fanau kal san te duty thin te an ni an fanau te pon le in tur te ni pui fanau te an momo ve khang zong te po kha ngai tu chungin sum le pa ya hianin luang chuak chu ila duty te po hi volunteer duty an ni alom hriam an tur tulam ti ringot lovin nuam takin phu taka an duty the dan tur kha kan ngai tu sak thel chu tel thei chu apoi moin kan ria kan suyang kan lockdown chin tur a hriat lova chu wangin sarkar poin bank sika ngai tu chung zelin heng volunteer duty te hi ngun thuk zokin ngai tu sela hai aya duat thei dan tur le in chung changa te po nei thar sela kan duwa chu kanan ngen na le kanan cha ni bok se chome hey kan president hen in tumbu hi adu tak zel maya lai rok tumbu vel soi chuanin kan nam pasal kha bana pai kan ka chuak na
hei tu na hian ke ni feel remembrance se petrolingin kan suak mek a mi an local le kal lo te kan lo thi thlai a ring tak point kan tong ngam lem lova heti hian kan kal kuala ram hnuaya te tian kan lo sang ania thosi kara vai ni te nen tian ka in pol nuai mea maro chu reom tak thei chu ni lova Mizoram a him theina tur chuanin mani reom po kan puisa thei lem lova ti hian kan han che suak chu ni ya an ron kal nge yengem vai ram kal tur hi kal nge yengem ti bo kan soi thei chuang lowa maro chu hetia kan lo duty hian mi an tria chu wak chuanin hetiang hian ruwa man na kan siam thina ni ti chuan mun rang ranga kan in zar phara Remembrance bi khi post ni kan neya vai ram lampang kal na khan rang atam khup maya kan kal seng lo ni kan chang seng lo amaro chu tia kan lo om ve hrim hi vai in chang seng lo mai la post ni khat kan lo siam hi mi te tan an kit ve pha ni in kan thria chu wang chuan tian than hem ngai takin zan na po kan tia kal kual zel chu ni